ole ngai thatu te invai in chibai le ve kule manla hian khopa khata hian unaupa ni mipa ve ve hi an oma aupa jong ming chu raina ni in anupui nen anin nuam le ropui em maya chuan an chenga anaupang zo ki ro chu intereu te mai hlui le chido dang maya chuan a cheng ve thung ani anaupang zo Mateo chu mi rethei dang mai ni ma che mingil nei le miril rutha dang mai hi ani a atai mai in ajin em mai boka amai ro chu taimat takin ni din na thok ve thin buk ma che ama e khop ngor chau chu a thok chuak ve thei sham chawani raina chu mani masia le uikawm em mai mani unaupa nge te po mangai na nelo tak mai hi ni in a unaupa Mateo chu a then luka chuan rethei em in ma se tranpui po atum ngai reng lawa Mateo-an engemaw changa tranpuina avadil ve chang te po chuan lam lo siamin alo tranpui du ngai reng lo mai ani ni kha chu Mateo chu a unaupa raina ina chuan in thlachung chung in a tranpuina dil turin avakala unaupa ka in chunga popna salutuka ma se poisa la kanei mu mal box si lo athom thatna tur manrua le na tur engma kanei lawani khungai takin poisa tlema chung tal min lo man tir the ngem atita a raina chuan a unaupa Mateo hna chuan poisa min dil tur bokin ilaukal le to ni mu awa han ni nom tak engtika nge nangma hian in tawdel viang le ti ba chuan poisa tlem te chu alo pe ve shamani Mateo ero chu rethei hle ma se a unaupa raina ang chu ani velawa angil nehin mangai na ani ema a unaupa rainan champui tura angin ve to pho chuan engma lo sei boy lovin a unaupa champui tur chuan akal ngal wat zelani chutiang chu ani wang chuan raina no pui glory chu Mateo laka chuan ain thlashung thin ema Mateo an hne na champuina alo dil ve changa pianga abasal rainan alo hau ship mai chu pui ati thin hle ni glory chu me cheril rutluang le mangai na nga tak mai ani a abasal raina hne na chuan a unaupa Mateo chu ngai sak ve deu tur le poisa ti po champui ve thin turin a shilfo thina ma se chutianga han soi ve chang po chuan raina chuan anupui clever na chuan a unaupa Mateo chu puitling ani ve to thawalom ama in ngai twa ve mai ro se alo ti deuh mak zelani chutiang ang chuan a unaupa ne chun Mateo laka chuan uikawm viau thin ma se a thian te pahni chekale liuka sa chunga ero chuan a felin a thil phal em mai thunga an laka chuan ui reng ane ngai lawa indoor te le sakin haulam tak taka antan chuan poisa chu a kho ral le huau zel mai thung ani amai ro chu a thian te pahni jekale liuka sa chuan raina chu chete mai in an mangai ve reng lawa a thil nei te ane sak du wang chau chuan an be thave mai chau zo kani chu raina no pui clery chuan alo mo thiam awangin abasal raina hna chuan a thian te pahni leuka sale cheka chu mitha ni a asha lo thu te soin nai lu tuk to lo turin thuron po apeve fo china amai ro chu raina chuan anupui thu choi chu angai poi mo du ngai lawa a thian te pahni leuka sale cheka chu ami ngai nat ber le ami rin ber ama mangai tu ani thu alo soi dai zelani chulal rama chuan lal ro pui le thil ti thei tak mai chuan ro ajela lal chuan rangka chak sakhi aneya chu arangka chak sakhi chu angai na in adwat ema thil dang zong ai po in angai poi mo in angai hlia mai ani chu wang chuan akalna pia nga chuan arangka chak sakhi chu ashwai tel ve zel thina ni kha chu
lal chuan lal in huan hnung lama chuan arang ka chak sak hi anduan le angai nat em ai chu alen kwal pui vela chumini chuan na alo tho na sa dewa wangin lal chu a chaw ta em a chu wangin thu thlenga chuan thu in reilo te nuwa chuan tui takin amu hil zui ta ni chutia amu thilhan chuan arang ka chak sak hi chu ram hnuai lama alo tlam bo dai maya lal chu alo harle meu chuan abula chuan arang ka chak sak hi chu alo tu reng lawani ti chu arun ri chuak ve ngala amang angna sa tamaya karang ka chak sak hi kha khoyange ti in mang ang emin a outing tung mayani ti chuan lal chuan thu chua asiam chui ta ngala arang ka chak sak hi zon mu sak tu ne na chuan luman ro pui tak mai pe kha atiam ta a amai ro chu arang ka chak sak hi chu lautina tu an omani ro chuan nataka ashem tur thu apwan tel tir ngal bukani je lauti a chuan lal thu chua chung chang chu an la ram pum pui maya chuan dar chuang ngalin rai na te khwa bo chuan an lo she ve ta a rai na nge bo chuan wani na achan ve hlau in be se in a man ruwa te ala chuaka rang ka chak sak hi chu jong turin ram hnuai lam apan ve ta ni reibo ala zon man ma chuan wani thak tak mai in rai na chuan rang ka chak sak hi in ram hnuai a hnim te alo pet lai chu a mu fu ta hlau maya alum em a chu sakhi la chu mishing te kianga kho sareng thin ani wang chuan rai na a mu po chuan alo hlau chuang lem lawa rai na chuan in lama chuan ol samte in a hon pui thei ta ni anin chung a han lu vele chuan rai na chuan anu pui clearing ne na chuan du tak enti ka wan ne zia hi voina lalina azun mek rang ka chak sakhi hi ram hnuaya ol samte in ka mu sin he van ne na ro pui tak mai ka don hi lom lawatan chuan a uyom mai chu wangin zanria tui tak lo bua se yang che ka thian thadak ti pani liuka sale che ka choi turing ka som do na ni adita a Clearin abasal ne na changa chu tiang thu han sha chuan ruwa man na thatak mai alo ne ngala abasal ne na chuan du tak tun chuma hian I thian te pani hi itan mi cha an ni le ni lo kan fin fia do na ni tun chuma hian itan mi thatak an ni ti an lo fin fia hlo ani chuan an chung chang hi ka soi pui le to ngai lawang che atita a raina chuan ka thian ti hi fin fia idu mo ani le engdin nge I fin fia reng anga ti in alo zota Glory chuan apasal raina chu shilru in aruang man na yang te chu a shil ve ta ni ti chuan raina chuan anu pui clearin ti tura a shilang chuan atita a ama chu lungai mel taka umin a thian te pani liuka sale che ka te modur chuan akalta a thian te pani je kale liuka sa chu atan thian thatak an ni thina wangle an tam pu ama pu in eng ma ui ani ngai lo wang chuan an lo tram pui nge chu a ring bur maya a thian te pani a mu vele chuan an ne na chuan je liukas khongai takin min tram pui sha mang che u lalin azun mek rang ka chak sakhe chu ti pal thil thu ing ka tina palani he thu hi lalin a hre chua ka ni vai chuan shem lavin min chua mi alawang chu wangin khongai takin min tram pui sha mang che u atita a atira chuan liuka asle che ka chuan raina thu choi chu an lo oi wak lawa ma che raina kora rang ka chak sakhi mul chen khat an han hu ta ka chuan raina chuan thudik asoi nge yani an ring ta a raina chu an tan chian thadak ni in an laga thil phal em chin ma che chuda chuan an mi chia dik tak chu aron lang chuak ta a liuka se chuan rain hena chuan rain khongai takin min che thiam sha mai te in lama thil pui mo tak ti tur ka ne ni chu wangin ka tran pui thela wang che tia soin akal zui ta ngala je ka po chuan ke po ti tur ka nga lut tuk ka tran pui thei bek lawang che a ti vele ta a
ani bo chu ain hera akal bo zui vele ngal bokani raina chuan a thian te pahnih dan chu makati in a shil hai tak zeta a thian te chuan an lo trampui nge a rin laia an trampui thelo tur thu an lo soi ngal ringot mai chuan a ril rutina in a shil hai tak zetani ti chuan chumi hnuah chuan an ina hawngin anupui clearin nena chuan a thian te pahnih in an ti dan zong chu a zoi ve ta veka Clary chuan raina nena chuan dutak ka shil to thin riang che khamoli I thian te pahnih hian an hmangai riang lo che ni I sum le pai te I hau sang na chau hi an duwa har san na I han to meu chuan an tlan san ngal mai che chu ni hi chu wangin an laka hian film khur viau duang che tuna chuan I unaupa Mateo-a in chin vele thung do na ni ti in arwa man na chu raina nena chuan a shil zui le ngal ta ni ti chuan raina chu a unaupa Mateo ina chuan avakal vele ta a Mateo chuan kongka alo honga inge ni ta unaupa mamu ineem ni ti in alo zota raina chuan unaupa du tak lalina azon mek rang ka chak sakhe chu ti pal thil thu in ka ti hlum pal hlawani he thu hi lalina a hre chuak ani wai chuan shem lawin min chua mia lawang he thu hi ka thup theinan khongai takin min puite tu ma hne na shilmia chuang che o atita a Mateo chu middle chale ngil nei tak mai aniangin a unaupa raina champui tur chuan alo in pe ngal at maya raina nena chuan lungai re chu rain ke man ka champui don che lom rang ka chak sakhi chu mi tu ma in an mu lo la in kan phum bo dai mai don nia ti chuan lalin a mu chua ma nge in he khwa hi kan tlan bo san mai don nia alo tia a unaupa raina champui tur chuan man mo takin raina te in lampan chuan akal ta ngalani amai ro chu Mateo an raina te in a hanlen chuan rang ka chak sakhe chu dam tha takin amuta a unaupa nu pui fel tak mai Clary chuan an zan re e tur tui nai tak mai chu dokana chuan alo chhop sa diam boka Mateo chuan a thil mo chu makati in angai na a shelo tak zeta chuta chuan Clary chuan chung thil zong chu a ruang man na ani thu Mateo chu alo shil ta ni Mateo chu a thua aveng ta huai maya tuna chuan ka ril ru nuam ta e kalau hlau thong man lu tu kalum ti in Clary nena chuan hlim takin asuya Clary chuan a pasal raina nena chuan dutak tuna chuan thudik tak chu ishe chuak do lom ti ro I thian thatak ni ai soi ilaurin em de khan har san na I to vele an kal san che a I unaupa I ro hi chu eng ma soi buai lovin champui tur che in alo kal ngal nal mai ni hi tuna chuan I thian te pahnih hi kom to lo la tha in ka sia an ni hian min hmangai ti in ila soi cheu do nem atita a chutiang thil a thlen vek to nuwa bo chuan raina chuan a thian te pahnih chu ala soi che phal chuang lawa anupui Clary nena chuan ma se an suyang khan an lo wai tak po ani mai the chin har san na an tok ve te po ni ma na an swal wang ani chu ka jing lo reng ka thian thatak ten ni lom ala ti fana Clary chuan ole ani le chutianga ilangai fawani chuan thil dangin kan en chin le don nia atita a ti chuan raina le Mateo nena chuan a ruak man na te chu a shil vele ta ni raina le Mateo chuan Clary in ti tura a shilang chuan an ti ta a thir bom lian tak mai chunga chuan lung lian le ri tak mai chu an da a chu an unau chuan riti mel takin an choi dun ta a raina thian te pahnih Lucas le chekaten thil an lo in mek na mun dorkot an thlai chuan riti melem emin an kalpui choi maya raina thian te pahnih jekale Lucas chuan lo mu in eng thil nge an ti sha tum chuan an hnung lama chuan an lo zui ru ve ngalani raina le Mateo chu ram hnuai lama chuan kal zelin
ram hnuaia hmun pakhat an thlen chuan an ding ta a an han hoi kwal vela mi tu ma an lawa ni ti an chia hnuah chuan chulai hmuna chuan lei an lai khwar ta a thuk taka an lai hnuah chuan thing rem lian tak mai an zon chu chuta chuan an phum bo ta ni chuti lai chuan an hnung lama an mani lo zui ru tu te je kale liu ka chapo chu thingkung lian tak mai phena chuan lo ding in thil thleng zong zong chu an lo mu ve ve ka liu ka cha chuan je ka ne na chuan rai na hian rang ka chak sakhi chu ati hlum tak tak ani don hi enge kan ti ta kang ti in a thiam pa je ka chu a han ron ta a je ka chuan ti dan tu thadeu mai ka sia lum tuna chuan rang ka chak sakhi an phum lai nge kan hoto boka hei hi rai na laka poisa phu chhuan nan kan mang don ani ati ta a ti chuan an chian don chuan rai na te in lampan chuan an kal dun vele ta ngal ani rai na te in an han thlen chuan liu ka se chuan rai na hena chuan rain rang ka chak sakhi ram hnuaya in unawa in phum bo lai kha mit nge yin kan hmu chewani chu wang chuan lan hne na kan report lo nan chi rang ka chak ip khat min pe turani min pe lawani chuan in thir viau mai the nia o ti in a han vo ta vela je ka po chuan ni e rang ka chak ip khat chawani chu kan phu chi chu wangin rang takin min lo pe ngal ro ani lo chuan lan hne na kan report ngal don che ni ti in aron soi chun jom vele ta a chu da che chuan rai na chuan a thian thaber nia alo sha thin liu ka sele che ka te alaka anjil ruput mang chu a she chiang ta hle maya ajilu na in athin ur em boka an hne na chuan Jack Lucas nangi hi ka thian thaber anga kalongai thin chewa chin engtin nge hetiang hiang kalaka jiru in lo pu the jok le ka oi thelo hia jok ani poisa chu ka pe reng lawang cheu rang ka jak them te bo in hne na hiang ka pe lawang cheu in du chu ti mai ro u atita a je ka chuan ole rain chu ithut rum na ani si chuan lal moturin lo in pe sang che atia lung oi lo takin rain in atang chuan an kal chuak dun ta ni chumini la chuan je kale liu ka chu lal ina lal moturin an kal dun ta a liu ka chuan lal na chuan lal ber rainan irang ka chak sakhi kha ti hlumin ram hnuaya a phum bo lai kan hmu ni ti in do chu a han soi ta a je ka po chuan ni e lal ber an thil tilai chu ke mani in kan mit nge yin kan hmu ni raina hi kan thian thatak ni ma che khwa le tui thani kan du wangin itne na he thu hi kan ron report ta ni ti in aron soi chon jom vele boka chu thu chu alo sha chuan lal chu athin urna satamaya sipai ho hne na chuan raina ti unaw chu rang takalalina chuan lo shwai ngal turin thu apetani relo te a chuan raina le Mateo chu lalina chuan an ron shwai ta a lalma chuan an ron dinga lal chuan an hne na chuan karang ka chak sakhi ti hlumin ram hnuaya in phum bawani ti hi thudik takani em min han shil te u alo tia raina chuan nilavelal ber chutiang thil chu kan dilo reng ani hian diklo takin min pu mai zu kani ti in lal chu alo changa Mateo po chuan ni e lal ber ipoi kan soi reng lawani le lam thu soi chau ngai thla a min shem don ani chuan min shem thelum ma che ani hian fin fiana an nei reng em ni alo ti ve boka chutia an han soi vele chuan liu ka che chuan lan hena chuan lal ber a fin fiana an pu ta ni po in ke mani in ram hnuaya chuan kan shwai the che lum chuta chuan engma an soi buai thei to lawang alo ti wata ti chuan la chuan a sipai theng khate chu shwain ram hnuai lam chu an panta a an hnunga chuan Mateo le raina po chu sipai te chuan an lo shwai ve bokani raina te unawin thing rem rit tak mai an phum na mun kha
jeka le liu ka cha chuan uluk takin an lo chen chia a chulai hmun an thlen chuan chulai hmun chu thingrem an thuruk na hmun chu ani thu lal hena chuan an soita a lal chuan sipai pahnih chu thingrem chu lai chuak turin a hrilta a ti chuan an han lai ta a reivak lawa chuan thingrem chu an lai chuaka jeka le liu ka cha chu an lo in ti thei em man to a ma se thingrem chu an han hon chuan a chunga chuan lungpui lian tak chau chu alo oma lal chu a thinrim na chatamaya jeka le liu ka cha tena chuan nangni pahnih hian min ti der tin em ni hei hi mo rang ka chak sakhi in soi chu ti in thin ur takin azut ta a liu ka cha chuan a hlau ngal em a lal ma chuan thin thi in min ngai dam sham ro lal ber thil kan lo ti swal palani hi ti in thupa a choi ngal chula jeka bo chuan makati in a shil hai tak zeta lal hena chuan a oi lo zu kan ni kan mit nge in thingrem hi rit ti taka an choi lai le leya an phum lai hi kan hunge lom alo ti ve boka a choi zo man chau ti a chuan chulai hmuna chuan cleary chu rang ka chak sakhi chu ka in aron thleng ve ta a lal chuan arang ka chak sakhi chu alo la dam reng ani ti a han mo chuan alom em a jeka le liu ka se ro chu makti in an lo hoi phok na sa hle thung ani lal chuan arang ka chak sakhi chu dua taka lo chu hliawin karang ka chak sakhi du tak ilo la dam reng ani mo chuan nang he sakhi hi izong mu a ilo engkol tin em ni ti in cleary chu azota a cleary chuan o ni elal ber ani na taka chuan ka pasar rai na hi rang ka chak sakhi mutu chu ani joka ma che in na kan ron chia tir hal mai lo che wangin khongai in min ngai dam sha mang che alo tia lal chuan apoi love apoi reng hle nem chatak le dua takin in lo en kolani ti ka she thealum chu wang chuan kalum em ani I pasal le a unaupa Mateo-a hi poi soi lo an ni ti tuna chuan ka she ta e amai ro chu heng mi swal tak panni liu ka sale jeka ero hi chu thudik lau soya midang te tor tir an tuma wangin shem lavin an chuang mi ala wang atita a soya nge chuan sipai ho ne na chuan jeka le liu ka sa chu man tur le tani na khung turin thu apeta a sipai te chuan jeka le liu ka sa chu tanin lama chuan an shuai ta ni lal chuan raina le anupui cleary ne na chuan arang ka chak sakhi an chon mu wang le dua taka an lo engkola wang chuan lo manatan rang ka chak tam em mai apeta a tuna chuan anupui cleary ruwa man na fing le thatak mai zara chuan raina chuan a thian te pani ni na dik tak le a unaupa Mateo chu atan unaupa thatak ani jate chiang takin alo sha chwa thei pha ta ni raina chuan a unaupa Mateo ne na chuan unaupa du tak ilaka ka fil lo chin em a imamo min dil chang pu in kalau chung khum shep phot lo che chuan engma ka pe ngai lo che ni pui ka ti tak zet khungai takin min ngai dam sha mang che unaupa thatak ka ni ngai reng lawani nang ero chu englai phu in champui ka ngai na phianga itlan chive ngai lawa englai phu in katan chuan unaupa thatak in rengani keibo tu na tang chuan itan unaupa thatak ni vezel katum tu ang adita a Mateo-a chuan a unaupa raina chu a huat ngai reng lo thu alo sei ve boka ti chuan lim takin in lampanin an hong ta ni chu ta tang chuan raina le Mateo chu unau in mangai le in ngei tak an lo ni ta a raina chuan a unaupa Mateo-a in chetak le ruido taka a cheng reng bo chu alai na ta chu wang chuan a ina chuan ala lut ve ta a an unawa chang rualin in lian le robui tak mai an sa a an dam chung zongin in mangai tak le in lung rual takin an cheng ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choi le tuna chuan
Pathian thu thiang hlim ilangai thla liang u sam number somli pahni na changa na thu hi kan chiarange o kanun na enga nge ikun ring enga nge ka chunga hian ibuai ni Pathian be se ro amela damna wangin ama chu kalafak don si a kan nuna har satna te mang anna te alo thlenga kan mang anga kan philia kan lunga em chin ma se hun har sale khirta kan to huna pu lalpa be se latu lalpa ring latu kan ni hi apoi mo hle mai lalpa lam en tlata ama be se latu te chuan har satna le mang anna an to changin an du ang le be se angin channa mungal mai lo ma se Pathian anjina wangin athamwana duham tak an chang thina chu ahlu em ani kan zawain lalpa be se tu lalpa mangai tu lalpa du tu ni theu zel kan tum don nia